lo lom nei vek a chu thiar tu te mu lom taka lo thiar tu chuin ka hna vek a chu ha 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 eo e khai nang ni lo lo leng ro anh in đùa anh nghe kan lo ti sak ang chu ang ni te anh nghe in tu đâu e pu à house hunting kan ni ri ma ni member ho e in hi alo en fi the chuang kan lo en fi don ni tu chu min phasak the ang em tu ka the tu ka kan in chung a hian thil mak sak hi tam ve li tu ka mo i nang ma ni i men sak the chu kan lo mo tang ma se fin khur la nang ma ni kha in veng te kha angai mấy thì ngai lo mấy thì mà se in lo in veng kham kham don ni a te reng mai lungai su ka pu lungai su cái mà ni bak house hunting ti tu kanum chung lo ba chu wangin uluk tak la thì to pin kan lo house hunting don ni fighting in chu an chu kan lu ta are em khop mai mun tin mai hi ari bai om tim mai tu hi ning ka hri mai are khop re thale mai ai chu chu kan ena a siang ngai chuan ai thom chu kala hret chi lo anom uncle zela are ani report ri bai om ve a rin pakatan chuan a hlom ve ni ma se han hunting zel potila hemi room hi chu tam tak khan lo lut to ma se a lung na chi nge chi lo kan na repeat lo ni anin chung po chu atri bai am ro khop mai a zau tha ve bok si a ring pakatan chau chuan a lo hlom ve do ni hi ma se kan lu sa to a chu vai ni zong zel potang